Thil mak le hlauhawm episode 43 Lawrkhawm. He video hi 3 AMR in ti chuan in luah to lo in hrang a thian tenen an tlawna hi aposa 3 AMR le a thian te chuan in ram to in lian tak mai chu thla an la kuala a thimin tlema huai senna tla cham deuh tan phei chuan a hmun le a thim na hrim po hi zam na tham atling hial ome hmun tin maya te chuan an bung ro hlui te chu alo dar pheng phung mai ani minute thum vel thla an la kual tia chuan hmun pakhat pona chuan an mani zinga mi ni lo tu ta nge ti po hriat lo motor hi alo om ringot maya an mani zinga mi ni lo midang kalve an omamoni ti chuan mak an ti hle maya hemi atanga hun reipo aral ma chuan an pia lok bang phen kar atang chuan eng thil emoni hian alo bi lai hi alo lang theya eng thil nge ti chuan tlan phein lak fu le tum chuan thla chu an la kual thuaka بسم الله سمعت الصوت انت شو ده بسم الله الرحمن الرحيم وشو فيصل ها وشو بسم الله وين راح engoma chen an lak wal nu chuan in ram to kong khar atang chuan ama a an thil mu ngei mai khan he mi te thian dun hi aron pan phei tamaya he an thil mu hi thil pa ngai ani lo ti hria in lau tak chung chuan he mun hi an tlan chiat santa ani بسم الله امشي بسم الله امشي YouTuber Mr. Hem chuan mun hlui to tak thaler mun ami hi tlo in ram chung alak kwal ma chuan apon mun tin mai te chu thla ala kwala chuta in ram to tak atang chuan mi hring nge thla lam thil jok korvar ha hi in chung lam atang chuan ron kal chuakin reipo langlo chuan bang phen lama chuan apil bo le ta ani يا حد ونقول بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله lau deuh si ma se lak fu le in bei sei chuan in ram lam chu pan hna in film khur tak chuan thla chu ala kwal le a ma se thaler hun re to tak kara thli tho ba khriat tur alo om to lo ani he athil walak fu hi mi hring mi ti der tum hrim ani theyangem nge thla tak alo la fu zo niang le أنت بشر ولا جن؟ تكلم. he thil hi Reddit user spas in ti chuan a upload ta a soidan chuan he thil hi Instagram lama kumhni vel liam ta khan mu in he video original source tak hi hriat ani to lo ani mi patlai rol thian za ho hian in hnuai basement hlui to tak hi an fang kwala an pia dewa chuan eng thil nge ti hriat lo hi a che kwal vel lai hi an va mutamaya a thim em awang chuan eng thil nge ani ti hi chiang takin hrethiam a har hle ani engemaw chen chu he thil mak tak hian a hmu lo ni in alang ma se an zinga pakhat chuan torchlight chuan wa chunin a topa chuan mi pano pang ho chu aron mutamaya tre teng tung chung chuan an tlan chuak ta ani There's a candle, bro. There's a candle. Is that a candle? Is that a candle? What the is that thing? Oh, I want to see what the fucking lights off. Fucking lights off, dude. Turn the fucking lights. What the shit? I can't see shit. Oh shit.
I can't see. Wait, hold on, turn your flashlight. What the is that? Alan dan mai hi chuan mi hring pa ngai ni mein alanga ma se a chiat vel dan atang hi chuan mi hring ni thein alang chia box si lova eng thil chia chunge ni ta angle Mexican YouTuber le paranormal investigator Ricky Velasquez hian livestream mangin Mexico mun ranga mun rang le in ram to te afangkual thina tun truma po hian thian mai chia pakhat ruain Ciudad Guzman Mexico muna in rang hi an fangkual duna hetia thla an la kual hian mei cheno pang o ni om tak hi an hretamaya hetia no pang o ni om tak an han hriat ta ka chuan an han kauta a engemaw chen an biak nu chuan enge a soi ti hriat thei si lo hian ron trongin an hlau lutuk chuan room le lama chuan an tlan chedun hial ani Chiquita. ¿Cómo te llamas? Ya vi. Niña. Espérate, aquí. ¿Escuchaste? ¿Escuchaste? No, que me... ma se rai bi ru lo chuan me cheno pangbok chu biak tum chuan an han aw le ta a engemaw chen an han aw nu chuan bang phen atang chuan a ron dak tamaya me cheno pang ni om tak chu ron dak zokin a pilbo le ta ani he mi te thian dun hian thla tak tak an la fu ani theiangem nge in nei lo he hmuna lo cheng no pang zok niang le Hola. ¿Te podemos ver? Niña. ¿Quieres que te veamos? Manifiéstate. Niña. Yo no voy a correr. Escucha como que se queja, pobrecita. Niña. Chiquita. Déjanos verte. No te vamos a lastimar. Chiquita. Chiquita, asómate. Yo no la veo. ¿Y si me asomo nada más yo? Ay, no. ¿Ya la viste? ¿Ya la viste? Daily Mailin atar landanin he pap upato tak Hampshire England munami hi a hrang ni in atar lang ani he dor White Lion hi kum zani somsari te mewa upa ni toin he muna hian he dor lo en kol to tu boral to te tha chuan ala chen chil reng ni in alang ani chung zinga mungun ber mai chu the White Lady woman in a white dress hi ani mizawin choifa kan soi ang do hian he White Lady hian thina ai en tir ni in an soi bok ani mi an thi donin he White Lady hi alo in la thin ni in an soi ani he video a hian he White Lady hi tukver inkhar atang chuan ron langin in hnuai chukna lama chuan kalin abauta ni in alang he thil hi rai tak lang lovin second rai lo te chung langin abau le ta ani Jordanian YouTuber le ghost hunter lar tak mai Hassan Barber le Athian Ahmed Sali te chuan mun pakhata in rang in ram to mun hi an fangkual duna ni danga kan la mu ngai zen lo arual chuan he in rang an fan na hi live in an broadcast ani he thil hi Facebook a le Snapchat lama live a en thein an da chuak ani an soidanin he ina lo cheng to boral chuan he in hi chen chilin he hmuna kalapiang te chu alo ti boy fo thin ni in an soi ani
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. heti room chung thla an la kwal hian meichhia ni om tak ron tre chiam ri hi an hretamaya بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. enga mo chen thla an la kwal le nu chuan hasan chuan thil dum tak mai hi hallway to pa chuan ron langin akal liam lai tur hi awa mutamaya man mo taka phei ngalin ma se awa thlen phei chuan alo bo le man to ani شو هذا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ايش هذا؟ بحياة الله في حدا؟ اخوان والله العظيم كان في شيء. شو هاد؟ يي بسم الله. حسن؟ اخوان يا واحد بلاحظ ايش وراي. بسم الله الرحمن الرحيم. اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. شو مالك؟ بسم الله. بسم الله. ايش في؟ بسم الله. شو في؟ احمد. يي hetia en tu te an bia ama lam langa thla an la chu anung lama chuan mi hring ni om tak dum tak mai samthur tak mai loading lai hi alo lang theia youtuber mer atang hian alem ani lo ti achiang viau ome a hlawin amang ang hle ti alang thei ani hasan barbar hnunga he thil lo lang hi he in nei tu thla an lo soi kha ani thei mayangem Play with me tia ming in vua chuan he thil hi YouTube lama aposa heta kan mu ang hian CCTV camera chuan living room chung chu chiang takin thil thleng reng reng chu alo recorda camera in thla alak reng lai chuan thil eng orbs anti mai hi voi khat mai ni lo voi ni voi thum lai ron langin hemi atanga hun reipo aliam ma chuan in chung chhauna atang chuan thla ni nge ya rin thei chu ron chukin sofa pahni in kara chuan ron kal phein kong khar zone a thlen chuan aral ta dai mai ani he ina cheng chung kwa ba ka hian he thla hi he ina hian a cheng ani ve thei mayangem